In lo ti che lo ula. Thirtute chi ve leh vek ule. Awle hei thil lawmawm deuh mai kan tawng a. Hriselna min petu Pathian hnenah lawmthu awm hmasa ber se, thiante, chhungte, unaute, Kan veng chhung mite ka thawhpui te leh subscriber fel tak tak te zarah kei ve tehlul hian subscriber nuaih khat zet mai ka lo nei tling ve ta reng mai a, kan va lawm tehlul em. Mi tan chuan a harsa lo mai thei, mahse ka tan chuan beih nasat a ngai bik hle a, ka hrawk chak loh vangin chawnem ka ei a ngai a, ka thil chhiar laiin vawi tam tak ka chawlh a ngai thin, ka luak lek lek fo mai a, ka fate mut hnuah ka tih zel a ngai bawk a, Mutpui turin min han sawm chuan thawh chhuah leh hi a peihawm loh thin khawp mai. A tir lama min saudat saktu Mister Wheelchair, Pholeng, Jeronimo leh Kimtea Varte Fishtail te chungah ka lawm em em bawk a ni. Awle, tun tumah chuan kum 2023 an tih chhuah God is a Bullet tih chu kan thlir ho ve thung dawn a ni. Tleirawl pakhat Casey chu a nu nen bazar atangin an lo chhuak mek a. Chu tleirawl chuan balloon thlawk thei chu chelhin a nu chuan bazar chhungah chuan eng emaw ti turin a luh san leh rih lawk. Chutia balloon chela a lo din reng lai chuan satanic pawl pakhat hotupa ber Cyrus chuan a lo thlir reng a. Chutah a naute ho chu thu pein Cyrus a naute chuan chu tleirawl chu an va pan a, an hrawm bawrh bawrh a, car chhungah chuan hnawh lutin an robo zui ta daih mai a ni. Casey chu lo puitling tawhin darthlalangah a lo in en mek a, reiloteah commode-ah chuan a va luak ta nghek mai. A damdawi tih a sim duh vangin a ṭhing let mek niin a lang. Christmas a hnai tawh hle a, chu boruak vawt tak hnuaiah chuan police pakhat, Bob leh a fanu Gabby chu phone-in an lo inbe mek a. A nupui nen chuan a inthen tawh vangin a fanu chu va len chilh loin phone hmangin a be thin. A nupui chuan pasal nei tawhin an bulah a fanu chu a awm ve a ni. An ni hman dan te inhrilhin inngeih tak chuan a inkawm a. A inmang tha zawh hnu lawkah chuan a fanu chu inhnuai lamah chhuk thlaiin reilo teah misual hian a fanu chu a rawn kuah ta thut mai le. A nu leh a pahrawn pawh chu misual te chuan an lo man tawh a. Anmahni mantute chu film tir lama kan hmuh Satanic ho bawk kha an ni. Satanic tih hi thenkhat chuan an duh lo a, Satanist tih tur a ni te an ti a, amaherawh chu a film ah hian Satanic an tih miau avangin Satanic kan ti mai ang a, a dik lo a nih pawhin min hrethiam dawn nia. Chutian buai nuai nuai lai chuan nu ber chu a tlan chhi a. Misual te chuan dim hauh loin an kap pawp mai. Dil ah chuan tlu lutin a boral zui nghal. A tukah chuan Bob leh a unaupa chuan an inkhawm lo avang leh an biak theih loh avangin a fanu te chu rawn tlawh an tum a. Thawm an neih loh em avangin Bob chu a lut ru ta ṭhem ṭhem mai. Inchhungah chuan Gabby pahrawn chu thiin a hmu a, pawnah chuan a nupui hlui ruang chu dil ah an hmu zui mai bawk. Mahse Gabby erawh a bo daih thung. Bob chu mithi vuinah chuan tel vein a fanu chu a ngaihtuah hle mai a, zawn hmuh ngei a duh. Misualte chuan an ru bo niin a ring a, khawiah nge a awm tak ang le? Tichuan amah pui thei tur ber nia hriat damdawi nghei tum mek Satanic pawl a lo tel tawh thin Casey chu a va pan ta rawih mai. Rehab-ah chuan va kalin Casey nen chuan a inkawm a. Chu misual ho chu an hlauhawmzia Casey chuan a hre chiang hle mai si. Mahse amah ang chia tleirawl ruk bo a ni chu a khawngaih ve hle. Bob pawh chu puih ngei a duh niin a lang. Mahse an hnu hma han en chuan amah ru bo tute tho chu an ni tih hriain Casey chuan Bob chu a kalsan ta daih mai. Hun kal tawh lo langin Case chuan Cyrus te chu chhuahsan a tum a, mahse a kal chhuak chu Cyrus chuan um zuiin a hnek hrep mai le. Hmeichhe pahnih a sawisak lai chuan an zinga mi Ferryman chuan silai kapin a rawn inrawlh a, Cyrus pawh a lawm loh hmel hle. Tichuan khawih zui loin Case pawh chu tuma tihbuai loin a tlan chhuak thei ta a ni. Chutia kal liam ta chu Ferryman chuan a thlir liam zui vawng vawng mai. Casey chuan Bob chu an in lamah rawn panin a fanu a zawnpui tur thu chu a rawn hrilh ve ta nge nge a. A rubotute chu a hmelhriat an nih thu leh left-handed path zuitute an nih thu a hrilh bawk. Police a nihna hmanga a chhui a nih chuan an hriat ve leh a fanu chu an tihhlum mai tur thu hrilhin a ruka an pawl chu zawm ve a, amah a hma la turin a hrilh bakah amah pawhin a puih tur thu a hrilh zui. Tichuan a unaupa rem ti lo chung chu Bob chuan case chu zuiin an tlan chhuh dun ta nge nge. Casey chuan kum 11 mi chauh a nih laia rukbo a tawh thu chu sawiin A duh vang ni hauh lova Satanic ho chu zawm a nih thu a sawi a. A fanu pawh chuan a dinhmun ang chu a tawh ve thei tho thu sawiin, tichuan an pahnih chuan Gabby chhan chhuak tur chuan The Ferryman-a in lam chu an rawn pan ta a ni. Ferryman nena a han inhmu chu Casey chu an inpawm chawt mai a, hun rei tak a inhmu tawh lo miau a ni. Ferryman hnen atang chuan silai chauh an la dawn emaw tih laiin Casey chuan tatu a chhut a ngaih tur thu Bob chu a hrilh a. A chhu lo a nih chuan misualte zinga khawsak hunah khaw dang sial a ang bik riau dawn a, an man chhuk hma dawn lutuk a ni. Tichuan Bob chuan duh lo teh mahse milem mak tak tak chu a fanu a chhan chhuah duh miau avangin a taksa chuan a chhut kai ve a ngai tlat si. Ferryman chuan a taksa chhut kai sakin a hmaiah chuan a duh lo chung chung Casey chuan a chhut luih sak bawk. Chutah Casey chuan Bob chu pawisa rawn dilin Ferryman-a hnenah chuan a let leh a. Kairasa te awmna chu zawtin Ferryman chuan anni chu zui lo turin Casey chu a hrilh zui. Mahse Casey chuan Gabi chu chhan chhuah ngei a duh sia. Ferryman-a hnenah chuan Casey chu an hruai leh hruai lo a zawt zui nghal. Ferryman pawh chuan Gabi hruai chuan hmun hla taka an kal thu chu a sawi ta nge nge a. Casey chu hmeichhe tum ruh tak a nih vang chuan eng ang pawn dal nasa mah sela a tum chu a ti hlawhtling dawn tho tih a hre chiang si. Tichuan Ferryman chu a silai an leisakna man te chu pein an kalsan zui ta a ni. Gabby chhan chhuak tur chuan lungrual tak chuan an pahnih chuan an chhuak leh ta a. Bob chuan Casey hnenah chuan Pathianah rinna a nghah tlat avangin chung Satanic ho chu a hlau hauh lo tih a hrilh a. Thalai tam tak lo awmkhawmna hi va thlengin chutah chuan an pahnih chuan beer an indun a. Bob chuan Casey hnenah chuan engvanga Cyrus-a pawlte chu chhuahsan nge a nih a zawt ta. Casey chuan sawiin nikhat chu bazar-ah a thiannu nen an kal a. Chutah chuan a nu ni awm tak chu a hmu. Chu nu chu zui zelin nakinah chu nu chuan ani chu a lo hau ta hrep mai a. A taksa te chu an lo lian tawhin a hmel te pawh a lo danglam tawh a ni mahna a nu chuan a hre tlat mai si lo. Chu chuan a rilru chu a ti kal thui hle mai a. Chung thu an sawi lai chuan Bob chuan engvai nge a nu chu a zawn lova a chanchin chu a ngaihven loh tiin a zawt a. Mahse Casey chuan hun tam tak a liam tawh a, zawn leh pawh a ngai tawh lo a ti tlat mai si. Chutia an titi takah chuan Bob chuan zawhna a zawt tam deuh a ni mahna Casey chuan a ngaithei ta lo va. A chungchangah chuan inrawlh thuk lutuk lo tura a duh thu a hrilh ta hmiah mai. Chutia Casey a thinrim takah chuan Bob pawh chuan inrawlhna chi ni loah ngaiin an titi chu an ti tawp ta a ni. Dik tak chuan Casey chuan a nu chu amah chhanchhuah tum lutuk loah a ngai a. Drugs addict mai a nih takah chuan a duh tawh lo nia a ngai a ni. Gabby chungah chuan a chunga thil thleng ang chu a thleng ang tih a hlau em em a. Chuvang chuan Bob chu Gabby zawng hmu tura tanpui ngei chu a duh a ni. Chumi hnuah chuan party na kalin Errol chu an va hmu a. Errol chuan Casey ban chu hlim sakin inchiuna thla lang kuau mai. Chu thil a hmuh veleh chuan lungawi lovin Bob chu a motor lamah chuan thinrim zetin a kal ta a. Casey pawh chuan rawn um zuiin a rawn au tur tur a, a motor ah chuan a rawn hmu leh. Casey chuan Bob a hnenah chuan misualte a bum dan chu a entir ta a. Misualte chu damdawi tih anga a lan theihna turin a bum mai mai a ni tih chu a entir. Casey chuan Gabi chu chhan chu a duh tak zet avang chuan eng pawh tih a huam a. A nunna pawh chan dawn hial mahse pawi a ti lo a ni. A tawp a tawpah chuan Bob-a pawh chuan a ring ve thei ta a. Chumi hnuah chuan Casey chuan Errol-a thusawi chu hrilh chhawngin Cyrus chu a rawn kal dawn mek niin a sawi. A rawn kal hun tur tak erawh chu a hre thei bik lo va. Tichuan Cyrus te hmu tur chuan a lo inpuahchah ta a ni. Ni rei lo te ah chuan Cyrus leh a naute ho chu chu khua chu a rawn lut ve ta a. Anni pahnih pawh chuan an kal vel chu an hmu ve reng. Tichuan umzui zelin Casey chuan anni ho chu va pan hnai ta a. Chumi hnu rei lo te ah chuan Casey chu Cyrus-a hnenah chuan a thleng thei ta a. Mahse Cyrus chuan ani chu lo ring hlelin a hnek thlu tawp mai. Casey chu che thei loin leiah chuan hnar thi phungin a tlu a. Cyrus chuan Casey chu a ring thei tawh thlawt lo va. Engvanga a hnena rawn let leh ringawt chu nge a nih a hre dun i. Errol chu dawpin an pahnih chuan an tang rual em tih a zawt a. Errol lah chuan anni ho chu a hlauh em avang chuan Casey nena an tan rual loh zia chu a sawi lang lang mai. Chutah silai chu la chhuakin Casey chu Errol a kap hlum tur chuan an ti ta a. Mahse Casey chuan Errol chu kap hlum duh lovin amah zawk chuan silai hmawr chu a hmuam ta mai. Chuti lai chuan Bob chuan Casey chu a rawn zawng ve zel a. Casey jacket chu putar pakhat chuan lo ha in chu pa chu a man ta. Chu pa chuan Casey awmna chu a hrilh zui bawk. Misual pakhat chuan Casey chu a lo sawng bawl mek a, chutih lai tak chuan Bob chu a va thleng a, a va chhan chhuak thei ta a ni. Mahse chung laia mite chuan Bob chu an lo bei ta a, Bob chuan a silai chu hmang tangkaiin chung ho chu a kap ta hmiah hmiah mai. Casey chu a paw balhat a, a tlan chhiat pui thei ta a ni. Chumi hnuah chuan Casey chu khumah chuan him dam takin a lo thu thei tawh a. Bob a hnenah chuan Cyrus chu Mojave lamah a kal dawn a ni tih a hrilh. Bob chu tukverh lam hawi chuan a han ding ngawi vang vang a. Chutih lai chuan Casey chuan ani chu khumah chuan rawn mu a, rawn chawl hahdam ve tawh tur chuan a lo ti. Khumah chuan mu chung chuan an titi dun a. Bob chu mi ringru tha tak mai leh rinna a chiang tak mai mi a nih vang chuan Casey chu khawih enah pawh a en hauh lo va. Mipa tam tak chu ni sela Casey mawina ringawt pawh chuan a ti a thei hial ang chu. Chumi hnu rei lo te ah chuan Bob-a chu a motor lamah chhun a rawn kal phei a, a motor chhungah chuan lutin eng emaw a zawng a ni. Chutih lai chuan a motor chhungah chuan misual te chuan rul an lo dah chu lo niin rul chuan ani chu a chuk ta hlawk mai. Bob chuan chu pa chu hmuin a um zui a, a thut bet a, chutih lai chuan Casey pawh a rawn lang ve ta. Rul tur chuan Bob chu a fan tak avang chuan leiah chuan che hlei thei lo chuan a hmu hlawm reng a. Misual pa pawh chu leiah chuan a zal ve ran bawk. Chutah Casey chuan a silai chu a la chhuak a, chu misual pa chu a kap hlun zui ta a ni. Bob chu rul chukna avang chuan chak lo tak chungin Ferryman-a khumah chuan a mu a, Ferryman chuan ani chu a lo buaipui. A tukah chuan Ferryman-a zarah Bob pawh chu a rawn ding chhuah leh peih ta a. Tunah chuan a fanu zawng tur pawh chuan a inpeih tawh hle mai. Chumi hnuah chuan Cyrus-a naute zinga mi hmeichhe pakhat chu bumin in pakhatah chuan an awmpui a. Chutih lai chuan Cyrus chuan ani chu rawn biain a phone chu Casey chuan a lo laksak hmak mai a, a biak chu an phalsak ta lo. Cyrus chuan anni chu Errold-a hnen atanga a pawisa US dollar nuai khat zet mai rawn la a, amah rawn pe tur chuan a ti a. Errold chu rawn that nghal tur chuan a ti bawk a ni. Tichuan pawisa chu Cyrus chuan peng a, ani chuan Gabby chu a lo hlan let ve thung ang. Tichuan beng lian tak keng chuan an pahnih chuan Errold te inah chuan an va kal a, vengtute chuan lo ti dingin an lo check. Uluk fe an check hnuah chuan inchhungah chuan an lut ta a, inchhung an lut chiah tih chuan vengtute chu an pahnih chuan bei phutin an kap hlum ta ve ve a. Chutia vengtute pahnih an kah hlum lai tak chuan Errold pawh chu rawn lang vein a hlauthawng kher mai. Errold a thutthlengah chuan pawisa tam tham tak mai chu a lo inchap darh nuai mai a. Errold chu hlauthawng takin swimming pool ah chuan a au ruai ruai a, chumi hnu lawkah chuan Bob chuan ani chu a kap hlum ta a ni. Errold a pawisa an lak chu Cyrus-a bulah chuan a rawn kalpui leh ta a. Cyrus leh a naute chu an lo inring hle mai. Cyrus-a naute chuan Casey chu rawn hruai an tum ta mai a, mahse Bob chuan rem a lo ti aw zawng lo mai. An inrem dan ang chuan Casey chu misualte hnenah chuan a inpe dawn a, Gabi ai chu a awh dawn a ni. Mahse chu chu Bob chuan a rem ti si lo. Bob chuan Cyrus hnenah chuan pawisa pe phawtin a bak chu a fanu an pek hunah chuan a pe ang tiin a sawi a, mahse Cyrus chuan ani chu a ring ther te lo. Tichuan Gabi lam tur chuan an pahnih chuan motor nih an chuang let leh ta a. Motor a an chuan lai chuan Casey chuan an kuta a hlan duh lo avang chuan a lawm loh thu a sawi a. Chhuak mahsela chung misual te chuan an rawn zawng hmu tho ang a, an rawn tihlum dawn tho tho tih a sawi. Tichuan hmanhmawh takin Cyrus-a'n Gabi awmna a sawi lam chu an va pan ta a. Chutah chuan misual pakhat hian Gabi chu a lo veng a. Motor hnung atang hian a rawn theh thla tawp mai. Misual te chu pawisa hlanin Gabi chu an hruai ta a. Gabi chu a hmai pawh an lo chei rang nasa hle. Bob chuan a fanu chu duat tak chuan a han chul hliau hliau a. Mahse an hlim lai hun chu a rei ang emaw chu? Misual te chuan anni ho chu an rawn thlah zalen hauh dawn lo tih a hriat a. Rei vak lo hnuah chuan an thawm pawh chu hriat nghal ta mai reng a ni. Misual te chu an rawn kal tak si avang chuan Bob chuan Gabi chu hum pipe chhungah chuan a thuk ru a. Silai chu pein misual te an lo kal chuan lo kap pawp mai turin a hrilh zui. Motor tam tak chuan misual te chu rawn thlengin Bob pawh chu a lo inpuh chah ve bawk a. Rei vak lo hnuah chuan Bob a thangkam chuan rawn dai per tan ta. Misual te chu engemaw zat chu a ti hlum thei a, amaherawh chu an la tam tak zet a ni. Motor a kal theih chin bakah chuan misual te chu ke chuan a rawn kal a, chutah chuan Bob chuan a mal te tein a lo ti hlum nghauh nghauh mai. Casey pawh chu a lo awm mai mai bik lo va, misual te chu chem tein an inring lo lai chu a lo phil ve zauh zauh bawk. Machine gun pu chu ti hlumin machine gun chuan misual te chu Casey chuan a phuh ta hrep a, engemaw zat chu a kap hlum thei bawk a ni. Gabi chu misual pakhat chuan rawn panin chu pa chu a lu ah tak mai a kap pawr sawk a. Chu misual pa pawh chuan famkhu a lawi ve leh ta. An inbeihna avanga chuan chauin Bob chu hleiah chuan a mu reng a. Gabi chu khawvar hnuah chuan rawn chhuakin a pa chu rawn kai harh. Misualte chu an tihhlum tak vek a vang chuan Gabi chu tunah chuan a him ve tawh a. Chumi hnuah chuan Bob leh Casey chu lo ding dunin engemaw an lo sawi dun. Casey chuan chumi zan chuan anni chu a kalsan tawh dawn tih a hrilh a. Bob chuan khawiah nge a kal dawn tih a zawh chuan Casey chuan a hriat biuk deuh thuin a lo chhang. Tichuan inthlahlel tak chung chuan a inthen a ngai si a, inngai tak chung chuan a inkua an infawp ta. Casey kal chhuak ta chuan eng dang ti lovin Cyrus chu a lo la chhui zui ngar ngar hi a lo ni a. A tawmkukah chuan va luh chhuiin Cyrus chu shotgun chuan a kap leng lawp mai. Cyrus a thah hnuah chuan Bob a hnenah chuan a rawn let leh a, tichuan movie chu a lo tawp ta a ni. Thlirtute, a tawp thleh lo thlir zo vangin ka lawm em em e. Lo dam ula lo hrisel ula, film dang nen inhmuh leh kan tum dawn nia.